Saipui fapa pasaltha Ngurkhuma Bungngana kan lo chuang kai leh ta e, chhia leh nghal mawlh mawlh mai ang aw. Khuma leh Zamliana inpaih thawl zo pawh hmanhmawh vak lova khawchhung lam hawi a inchhir lut leh tawhin Zamliana'n ti tak zet zet a an innghahna lama a nu leh a pa leh a unaute hmu ve tura a duh miau avang leh sawm tak te a a sawm ngawng ngawng bawk avang chuan Ngurkhuma pawn hrethiam tak mai hian ni lutuk e a tiin a zui ve zel mai bawk a, reilote a Innghah-rihna atana an hman Pu Chhuma teina an kai zui ta thuai a, Zamliana a phur lut ngang mai a, Nu, pa, ka thianpa hi Laltupa mawle, ka thianpa Laltupa nen kan lo leng lut a nia aw, an ti lut lung lung mai a. A chhungte erawh an lo nuih mai mai laiin Zamliana hnungah Ngurkhuma rawn pen lut ve tak tak ta tlat mai. Chu ve leh Pu Chhuma chuan, A, kan Zamliana chu i fiamthu mai mai emaw tih laiin kan Laltupa chu i rawn tel tak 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 chu le tiin thut hmun a lo thawhsan ta hluai mai a. Chutah zet zawng Zamliana pa Pu Zamkunga leh a nu Khuanglawmi chu rang tak maia han ding chhuak ve nghalin an hmelah hlauhthawnna a lo lang chhuak hial a. Pu Zamkunga chuan Zamlian Laltupa meuh a ti hman uk tawh. Ngurkhuma chuan a ban pahnih han phar chhuakin khaih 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 Ka pu, pangngai tak khan awm rawh u, tiin aw ngaihawm tak mai leh hmel nelawm tak mai hi chhuah zui thuai a. Thut hmun te han rem felin Laltupa meuhin an in a chuangkai ta chu an buai zo vek ta maw tih mai tur hi ni a. Chutah Ngurkhuma chuan, A, Laltupa chu ka ni na meuh mai a, ka pian chhuahna bulah pawh Lalfapa chu ka ni ngei e. Kha ka chanchin zawng zawng chu Pu Chhuma khan engkim a hre turah ka ngai a, in lo zawt zui mai dawn nia. Chutia sang lutuk a inhmuh leh in ina chuangkai ve tur chi ni pawh a inngaih loh ang tur chi a sang taka min hmuh kha ka duh hauh lo a nia. Engpawh chu ni se thiana nen hian Zawlbuk lam kan han pan ve phawt dawn ang e. Thiana zawng ngaihtuah tawh hauh su aw, a kiangah ka awm reng tawh dawn e tiin an buk khum nghat nghat mai zawng. Pi Khuanglawmi biangah lawm luat avangin mittui a luang chhuak lo thei lo. Chutih rual chuan Laltupa meuh an fapa nena an han inzui ta mai chu an zakin hreawm an ti hle bawk a. Ngurkhuma ten chhuah fel hnu chuan Pu Chhuma pawn Ngurkhuma te nufa chanchin chu a sawi zui ta bawrh bawrh a. Ngurkhuma fangna hlir a chhak chhuak hi ni ber mai a. Ngurkhuma leh Zamliana inzui chhuak ta erawh Zalbuk han kai ngawt dawnin a la hma nasa mai si a. Ngurkhuma lah chuan Lal in kaipui zawk mai tha hriatna a lo nei bawk nen Lal in a panpui ta ngawt a. Ngawi renga Lal inah chuan inzui lutin Tap lama Lalnu leh a fanu te ho lo thu deuh deuh laih mai chu Ngurkhuma te pahnih chuan an pan ta thuai a. Zamliana erawh a zam deuh nge mawni dawn ni, a khur deuh dur dur mai leh nghal a. Thut hmun han rem pah hian Zamliana chuan Ngurkhuma beng bulah chuan Lal leh upa te sawn min vua nge aw an ti su su mai zawng. Ngurkhuma insu hman lovin a nui chhuak teuh ther ther te. Lal leh upa te mit ah tak en loh tur an vua che ni mai tiin an lo sawi theih tawh thin tlat mai a, chu chu Zamliana hian a hlau tlat a ni. Chutah Lalnu chuan Ngurkhuma chu han thut hnaih deuh pah hian, Taia kha i thianpa chu ka van hre ngai lo ang reng ve maw aw tiin Nelawm tak hian a han nuih var var a. Ngurkhuma pawn, Nia, in la chian lutuk lo maithei. In hriat theih dan tur chuan pem thar Pu Zamkunga fapa a nih hi. Kawchhuah lamah kan intawng rawih mai a, ani zawng ka thian tur chi ni tlat mai tiin aw han chhuah zui dap dap a. Lalpa ber pawn a khawn bawl te bereng chung si hian Ngurkhuma kam liam chu a rawn ngaihven ru reng tih a chiang reng mai a. Nakin deuhah zawng Taia inthian dun khan lo hnai lawk teh u rawn ti ta dut dut a. Chutah zet zawng zam lian an hlau nasa ta mai. Ngura min vaw tak tak dawn em tiin Ngurkhuma phenah a biru ta mai a. Lal fanu te nuih a za si, nui ri ngam si lo hian an dir nghal char char hlawm a. Lalfing tih takah Lal chuan Zamliana mizia leh chim chin tur awm ang chu a lo man rang nasa mai a. E khai tlangval, engtin mah ka ti dawn reng reng lo che. Tunge mahni tupa te thian hauvin vaw ngai reng reng ni le tiin a rawn nuih ta vur vur a. Ngurkhuman a pan hnaih luihpui takah zawng Zamliana pawh ti deuh dui chung hian nghet lo zetin a thu ve mai bawk a. Khawnbawl min finzia rawn lang leh tlat tawhin Zamliana chu a kiang hnaia thu turin an hui zauh zauh a. Zamliana pawn rang tak mai a, khawnbawl min chu han thut hnaih ve vutin, Pu, min vaw dawn lo tiraw? an ti leh zet zawng. Lal leh khawnbawl te meuh pawh a tuamah chu an insum thei tawh lo va ni. Lalpa chuan nui hawk hawk chung hian, Tlangval, tu maw i hming chu ni? tiin a han be tlang nel zung zung a. Zamlian an fel fuk fukin a chhang leh lawih bawk si. Chutah zawng ngur khuman, Ka pu, ani hi inhriat ang mi zia neitu hi a ni a, ka thian Sabeng atana khuanu min pek te pawh a ni ngeiin ka ring. Naktuk atangin an in tur la, khawtlangin din tan kan tum ni ten ka lo hria a, ka rawn luhpui rawih na chhan ber pawh a ni pah bawk. A theih chuan kan inkiang maiah khuan hmun awl a la tam bawk a, banpui chauh mai tun a la nih chuan phawi leh mai ni bawk ta se la. Zamliana te in tur chu kan inkiangah puah mai ni se lang a tha in ka hria. Ka hlata awm chi ni lo tlat mai tiin awmze nei tak mai hian lal leh upa te chu melh kual ta a. Lal leh khawnbawl te pawn thil awmzian man rang hle a ni ang chu. E, ni rawh se, ni rawh se. A tha thei ang berin Zamliana te in chu sak tur a ni ang. Zama tiin Lal chuan a han ko leh dut a. Enge ni Lalpa, min vaw dawn lo tak tak tiraw? A la ti leh hram a. Ka pasal tha chhuan vawr tur i ni a, ka hauvin ka vaw phal teuh lo mai che. Hei, i thianpa hi ka tupa a ni a, khawiah pawh i zui tlat dawn nia aw, tiin a han nuih vur vur a. In in tur chu lian deuh a mi duh a han tih takah zawng Zamliana chu phur ta kher mai. Ih maw pu a ti ta hmiah mai a, in lian deuh mai ni se chuan tia han hawi vual vualin Senote te reuh te te ka van duh tak aw an ti vung vung mai zawng Lal leh khawnbawl ten nui chhuak hawk hawk mai a. Khawnbawl min chuan e keiman ka pe ang che Tiin awn chhuah zet zawng Zamlian a lawm lutuk lal chhuat a tum ta tuk tuk mai. Lal in a nghing lawih lawih mai a. Lal fanu te lah insum thei an awm tawh lo. A nuih hian an nui chhuak awr awr hi ni ber a. Zamliana lah chuan a pu hi fel ber tiin khawnbawl min inring lo lai chu pawm kang ta law law mai a. Khaih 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 mi thlauh hlauh dah ang e ti a khawnbawl min an phar kual vel zet zawng an va han nuihpui nasa tak em. Reilote ah pangngai tak maia titi han vawrh zuiin pangngai taka biak chuan Zamliana pawh chu a pangngai phian lawi bawk si a. Lalpa ber chuan Zamliana chu han melh leh vung vungin hruai that thei a ni ngat mai. Taia i mawhphurhna a sang hle dawn a nih kha. Kan vangkhua pawn kan la tangkai pui theih tur mi ni tlat. A thahrui neih dan reng reng kha a a na mai lo tlat mai. Midangina an chhawn chhaihna tur lakah venghim tlat ang che tiin Ngurkhuma chu fuih ta zawk a. Ngurkhuma pawh bu nghat nghatin. Ti tawh Zama kan ṭin phawt mai dawn em ni? tiin ṭhut hmun a thawhsan zui ta thuai a. Zamliana lah chuan Lal fanu te pali chu ding meuh a han melh vung vungin in hmel ṭha hlawm ngei mai a, an ti leh hluai mai chu e. Lal inchhung a awm ho ten ri leh hak mai a. Zama lo leng ziah rawh aw tiin Lal fanu ten an han thlah zui ngat phei zawng nuam a va han ti tak em. Lal tualah chuan a insawi nu nu mai a ni. Zawlbuk lam pan dawn ang aw tia ngur khuman a nawr takah zawng Zawlbuk hi nuam ka ti lo tiin zam len a ding ta to mai a. Ngur khuma pawh a han rum dat a. Zama Liana pawn min chhan zel dawn chuan tumah ka hlau lo a ti ve ta nghat nghat mai. Zawlbuk riak tlangval te Zamlian leh an laltupa Ngurkhuma Zawlbuk an rawn kai dun hlawl mai an han hmu ta chu an inmelh ta hrek hrek mai a. Reilote ah Hrangliana te rawn kai zui ve nghalin Ngurkhuma kianga lo thu vung mai Zamliana han hmu chu thil awmzia man thiam nghal maiin an rawn thut hnaih zui ve ta thuai a. Lenghawn ar a khuang thliai thliai a, an kai kim ta maw tia Valupa Dakzava chu han ding chhuakin a tuk lama Zamliana te insak Tur chungchang te chu a han sawi loh lo va, tlangval te pawh an nun dan te fimkhur tur leh midang te hnuai chhiah ran chunga nung tur an nih loh dan te, thu tha te a han fah dap dap a, reilo te ah mut an tin tuah zui ta sap sap a. Mut puan la a, Zamliana'n bawhbel pawn lam pan an tum zet zawng ngur khuma ter ta at mai. Tu in nge bawhbel pawn lamah khan mu turin ti che? Tu in nge Zamliana hi bawhbel pawn lamah mu tur a ti che u? Tiin aw fiak thak mai a chhuah ta. Zawlbuk chhung chu a reh chiang ngawih ngawih teh e. Ngur khuma mitmeng lah chu dik hauh lo. Zamliana chhaihnawmnah zawng leh a ti duh dah zawnga ke pen apiang chu ka hmel maiin ni ang. Thih hlau lo fa tan ka pawi sawi thei a ni bawk. An ti nghat nghat mai zawng. Ṭik ti ngam pawhin awm der lo hi ni ber a. An pasal tha Hrangliana leh an laltupa Ngurkhuma te karah Zamliana chu mu ta kuk mai a, a thlavang hauh tlat tute an hrawl ta tlat mai a ni. A tuk atanga Zamliana te in chu Ngurkhuma duh dan ang taka buatsaih zui nghal mawlh mawlhin An laltupa ber leh pasal tha ten thianah an nei tlat tawh a, a thlavang an hauh tlat tawh si nen tu man an chhaihnawm nah ngam ta reng reng lo mai ni lovin Zamliana hmusit zawngin ke pen zui ngam hi an awm tawh lo a ni ber zawk a, mipa ngai biaka biak leh han kawm tlat takah zawng an i telin Zamliana pawh changkang chho ve zel a. Ni thum chhung zet mai Zamliana te in chu an sa ta. Luah luh mai theih turin an peih fel ta a. Zamliana'n Sehuang min siam pui rawh u ti tlat mai si a. A nu leh pa ten tul lo hian han ti em em khawp a. Nu, pa, sial kan nei ve dawn alawm a ti mauh mai bawk si nen. Ngurkhuma te hovin an siam pui ta mawlh mawlh a. A nu leh pa te erawh aw Taia sial te chu keini neih phak a ni ve hleinem tiin hrehawm an ti em em thung a. Sehuang an peih fel takah zawng a nu leh a pa kiangah sial chu maw aa puin min pe dawn ka pe ang che min ti vek tawh. a ti leh ta tlat mai. Phur em em hian khawnbawl min in lam a pan tur tur mai leh nghal a. Khawnbawl min lal inah a lo awm daih bawk si nen Lalmual atangin a pu khawnbawl min an ti lung lung mai zawng lal inchhung a awm hawn ri leh ta hak mai a. Khawnbawl upa Seiliana pawn enge ni ta Zampui a rawn ti ta lung lung a. Zamliana chuan se huang kan nei tawh a, khawnge sialte min pek tur chu an ti leh lung lung mai zawng. Khawnbawl min pawh lalin atangin a rawn chhuak rang mai mai teh e. Se huangah han hruaiin Sela leh Setuai a rukte a lo thlun lawk tir thlap tawh. A kaih tir ta mai a le, mia zawnga Fiamthu ti taka pa uikawm ber mai an tih thin. Khawnbawl min Upa Seiliana'n Zamliana sial a pek thu chuan kar lovah khua a fan chhuak rang chiang kher mai. Zamliana nu leh pa hlauthawng lutuk lahin rang taka kai letin thuphan han chawi mawlh mawlh a. A sial awt lutukin a rawn kai hawng ve a rawn kai hawng ve ngawt mai a ni. Min ngaidam lul ro un ti mawlh mawlh mai. Khawnbawl min erawh chuan, E Pu Zamku, ka tupa Zamliana kha ka phalna ngeia ka pek leh ka kaih tir a nih kha. Min dil reng reng lo. A pek a, ka pek a ni tak tak a nia, tiin tan a lo khawh ve tlat mai si a. An khawhlui lama an baihvai dan te, an pafa an chhawnchhaihna, an fapa an chhawnchhaih nasat thin zia te, thil tam tak an nuna hreawmna an lo paltlang tawh zawng zawng te an mitthla a rawn lang zut zut a. An fapa an hmangaih luat avanga aw taia i natna ka tuar chhuak zo lovin min kalsan mai ta lang, i nun hi a nuam zawk tur an tih thin lai nun ten mitthla lang zut zut a. Tunah zawng Zamliana avangin bul tan thar thei turin dinhmun duam taka an ding tan ve ta tlat mai. Lawmthu sawi mawlh mawlh mai loh zawng tih theih dang reng reng an nei ta lo. Hun leh ni a liam zel a. Vahsan lak a lo hun chho ta chu Ngurkhuma pawh phuba lak chakna in na tak mai a turin a chang chuan a han za leh et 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 thin bawk a, a nu in a la hun lo a ti tlat pek si a, a nu thu zawng a kawi ngil hian a hnial ngai reng reng si lo. A chak ber chu an nufa duh lova hnawt chhuaktu a pa hmaah in lan a, ral chem chawi chu chak zek zek a ni. A nu lah chuan thlasik tum khat liam leh zet rawh se ti tlat bawk si a. Thuawi taka nghah ve phawt mai chu a tih tur a ni. Lo vatin an han riak lut ta chu Zamliana hrei rawn thawh chhuahpui a lianin an hrawl kher khawp a, an nuihpui tlawr tlawr hlawm a. Lo vah nana lo vah nana na zawng Zamliana chuan a lo thei na meuh mai a, Ngura nang chu lo awl rawh, ka thawh kep vek ang che a ti mai zel a. A thapui an chhuah tak tak phei chu a hma zawn hi a en hian a eng duai duai hi ni ber a. Pasaltha Hrangliana leh Ngurkhuman ngun tak mai hian Zamliana chu an zir chiang a. A palenna leh a thahrui ngahna te chu hman tangkai dan zawng a awm ngei dawn tih hmu thiam chiangin Vahsan an lak zawh hnuah phei chuan chapchar awl len nun tak tak an dai thleng chho ta bawk a. Mi pangngai taka chhuah tumin Hrangliana leh Ngurkhuma leh Valupa Dakzava ten Zamliana chu an han hrual zui tak tak ta a nih kha. Mak tak maiin Zamliana lah chuan an thil zirtir ang ang te chuan man chak em em mai leh nghal a. Mi pangngai biak ngat a bia a, an han kawm ngar ngar takah phei chuan Zamliana hre chiang sa fe tan lo chuan tlema mi pangngai a phak lohna chu lang ta reng reng lo. A lang lo satliah ni lova, a nihna takah chuan Ngharchhipah phei chuan tun dinhmunah mi hlauhawm ber te zinga mi ni tawh zawk a. A chakna leh a theihna te erawh Ngurkhuma te thu lovin a hmang chhuak ngai hauh lo thung. Pu Zamkunga te nupa tan tak lah chuan an fapa a pangai ta viau mai chu Hahi palawm thusawina tham hi tling reng mai bawk a. Inthenawm mai an ni bawk nen Ngurkhuma te ho nen chuan chhungkhat ang mai a khawsa tlangin an khaw mipui zingah Zamliana aia Lal Lal ina mi pangai chuang kai tam hi an awm hauh lovang. A nu leh a pa ten han khap ve thin bawk mah se, Lal ina a kai khat deuh chuan Lal fanu ten an lam zur zut mai thin si a. Lal inkai lo thei lo hian an siam a ni ber zawk a. Lo neih kawngah pawh inri chho dial dialin Zamliana lah a kut a hmui em em mai a. Ama duhthlanna in a dai deuh berah lo a valh bauh mai a, Ngurkhuma te nena inri chiahin an karah lui te a luang tlang har har bawk a. Nikhat chu Zamliana an chhun chawl a inpaih thawl chu a rei ta riau mai a, Ngurkhuma chuan Engati chen chen nge maw ni dawn le tiin a ring a fan a fan tawh. Ani hi a lo va muhil leh lek te hi ni lo maw ti a. Hrangliana nui huk huk chunga aw chhuah lai tak chuan Ngurkhuma te thlam kawt ah ri dawp thawm hi rawn chhuak thut mai a. Ngurkhuma leh Hrangliana an zuang tho rang dun mai mai teh e. Rang taka pawn lam an va bih nak chuan mak tiin an ang pam mai. Savawm pate sum ruk bawr vel zet chu a niang a, thlam tualah lo let ngutin pilh pheng phung leh thi nen nuan chung hian Zamlian an lo thut vung mai a. Khai aw tia rang lutuk tak mai a han hnaih nghalin enge thil awmzia tiin an hawi phawk nasa mai a, Zamliana lah chuan a ka inpaih thawl lawk lawk e ka ti a, mi rawn bei ve ringawt a nih kha, min hne leh tawp si lo tiin a ban leh awm vel atanga thi chhuak tiam tuam mai te chu a nuai reh ang puat a nuai ang puat puat a. Ngurkhuma leh Hrangliana erawh an inmelh mawl tawp mai. An thianpa chuan kut lawng hauh maiin savawm a buan hlum tih chu hrilh nawn an ngai hauh lo. Zamliana Zamliana thahrui ngah zia an hre chiang em em. Chutih rualin kut lawng maia savawm puitling Han that thei tur chuan an dah bik lo te pawh aniang e. Zamliana'n mak min va tih hmel ve a rawn tih takah zawng nui dun hawk hawkin savawm sa ei chak lai taka i han thal tlat mai chu le tiin phur tak maiin chet an la ta thuai a. Ngurkhum erawh rang taka vau lui lamah liam phei leh vatin ramhnim damdawi a va zawngkhawm ta zung zung a. A damdawi siam te Zamliana chu han hnawih sak nawk nawkin amah Ngurkhuma bawk chu rang tak mai hian Valupa dak zauva te lo lama liam ta vat a, reilote ah Valupa te nen an rawn kir leh ta. Valupa dak zauvan savawm ruang an hmu zet zawng a meng bial nasa kaw kaw teh e. Phur tak mai a chan zui mawp mawpin a bawp pakhat chu hei hi chu a chan theih loh tiin a dah hrang leh ta tlat mai. Eng atan nge i tih an han tih pawhin sawi chi loh a ti tlat leh nghal a, hlo thlawh lam pawh ngaihsak tawh lovin in lam hawi a inphur haw nghalin nuam an ti hle a ni. Sa ka barh tawh lo ang cheu a ti ve sek leh nghal a, in an han thleng a, Sabawp chu la nawlhin hei chu aa pu ta tur tiin khawnbawl min in lam a pan ta nul nul a. Khawnbawl min pawh inah lo awm ve teh tlat a. Zamliana chu mak tih hmel tak mai a lo melhin nge awmzia Taipui tiin a han zawt chiang vel a, a lo lawm thiam hle mai a, tin mak a ti ru ngawih ngawih bawk. Zanriah bar fel a nih meuh chuan Zamliana'n savawm a thah thu leh buan hlum thu chuan khua a khah leh vek tawh a. Lo lamah zawng Zamliana chu ngaihtuahawm loh tak a ni. Nasa tak maia Ngurkhuma erawhin inzir bansan map lova hun hmang reng a ni thung a. A mei ang maia amah zui chattu Zamliana lah Ngurkhuma zarah pasal tha nun kawng inmal beih thleng mai te chuan a thiam hnehsawh ta em em mai bawk a. A tira amah lo ti duh dah tawh thin tute phei chuan Zamliana chuan hlau ru zek zek tawh hi ni ber. Buhseng nun an inpal thleng chho ta chu khaw chhungaiin lo lama lun fe tawh a. Hrangliana lawmnu Parmawi rima Ngurkhuma te ho pawh zantin mai thlam chhuahsanin Ngurkhuma pawn a nu kianga tun tum zawng thlasik tum khat kan hmang leh dawn ta a, i hun min tiam a thleng ve dawn ta tlat mai a, nuam sa taka ka pu Lalram chhunga kan miten awmpa lenna hi ka tih tawp a hun ta a ni, tiin a nu chu nawr tan leh der tawh a. A nu pawn Ngurkhuma puitlin tawh zia chu hriaiin a ti ve thlap tawh a. Amah maia chet chhuah duh laiin a nuin Zamliana tal hruai rawh tiin a nawr tlat mai si a. Hrangliana hruai tel dawn selang Valupa dak zava kangkai leh ngei ngei dawn a. In lama buhte An thlen an thlen fel thlap tawh hnu chuan a pu silai a kawl chu tuai hnum hlarh hlarhin a kiangah Zamliana awm reng mai bawk a. Ngurkhuma chuan, Zama, zin chhuah ka tum asin, i lo kal ve duh em? an ti zauh mai a. Zamliana lah chuan, Tunah nge naktuk em ni kan kal ang? an ti nghal var bawk a. Zamliana a pangngai lohna a awm ta lo niin a lang. An khaw hlui lamah chhawn an chhawn chhaih dan a lo dik lo mai mai a lo ni a. Silai zen te siam a tul em em in nin chhiar liam a. A tuk mai a chet chhuah tawh mai an tum ruk avangin zan lamah zawng lal in an kai thian dun ta thuai a. Khawnbawl te kai khalh hman hek lo le. Khawnbawl te awm vek na hnuaiah ngur khuman a pu kiangah chet chhuah a tum dan an sawi dap dap ta chu Lalpa ber pawn he hun hi chu a lo la thleng dawn tih ka hriat lawkna rei tawh reng a ni. Ka tupa i ni a, mawl takin i che dawn lo tih ka chiang bawk e. Lal i nihna thluak ngei mai kha, Lal thla i nihna thluak ngei mai kha hmang ang che. Miten awmten nuamsa in tual an leng rei ta, hei erawh min tiam a ngai ang, a ti ta tlat mai. Enge ni ka pu tia ngur khuman an zawh leh chuan ka thu hmu lovin i pu Lalram chu i i luah ngawt lovang tih min tiam rawh tih takah zawng ngur khuma pawh nui var var a. Ka pu, i kiang ata hi khawiah mah kalsawn tumna rilru ka pu ngai reng reng lo. Kei chu he khawmi leh sa hi ka ni e. Ngaihthain awm ang che tia chhan dap dap takah zawng. Lalpa ber pawh chu bu nghut nghutin min lo nghak lawk teuh ti a, khumpui lam hawi a lut vutin nizanah ka ngaihtuah chhuak chauh mai a. He thil hi a hmang tur awm ang mi ka la tawng fuh ngai reng reng lo va, ka nau duat zam lehna ta tur hi a lo nih reng hi maw tiin pawi pasal hra hming thang sang chemin duhsak taka inhriat reng nana min pek a nih kha, Zampui nangin chang daih tawh tiin kawl hnam kawl hnam satliah pawh ni lo lian leh hrawl em em mai. Zamliana kutah chuan a rawn pe ta mai. Zamliana'n chu kawl hnam chu a tuamna chawpa han ban vutin a han lek vurh vurh a, chutah muang changa a tuamna puan chu han phelhin chung lama an lek chho vah mai a. Amah Zamliana lah chu a phu zuk mai leh nghal a, Eng chem nge ni ngai? tiin mak ti tak hian Lalpa chu melh ta hauh mai. Ngurliana pawn mak ti tak mai hian Zamliana chu melh let ve tawp mai a, tin Ngurkhuma pawn a lo melh hu hu bawk. Zamliana chuan Lalpa a mak hle mai a, a tuamna ka han phelh a. Ka han lek chhuah chiah khan ka taksa hi trek chhuak vek mawle. Chem mak danglam tak a nih dawn hi. He khaw chhan him nan hian ka la hmang khawp ang tiin a han lek kang nawn leh ngat a. Tin phei chuan a awm zui tawh lem hlei lo va. Hnarchhip lal inchhung a awm ten hriat miah lo an neih chu, chu kawl hnam chuan mak danglam na tak mai a nei a, mi chak bik te tan chauh a siam niin a kut khing khat chauh mai a, a lu chunga lek zotu tan chauh a siam a ni tlat. Chumi ti thei awm chhun chu a neitu dik tak pasal tha sang chem leh zam liana chauh hi in la ni tlat a, chu chem mak danglamna zawng mak danglamna zawng zam liana hian a la pal chhuak khawp ang le. Hrang liana leh val upa dak zava hriat miah lova chhuah tum an ni bawk nen Zawlbukah pawh riak lovin chu zan chu Ngurkhuma ten an riak dun ta zawk a. Tui tak mai muhil bawrh bawrhin hma vek vawk tak mai an tho chhuak hlawl a. Kawl a en fel meuh chuan an vang khua atanga hmeichhe chawhma kal dawn thaw chu an kal hman der tawh. Tukthuan te an chawfun an han bar fel hnuah Hrangliana'n An hre ve zet zawng a lawm lo nasa nang nang teh e. Amaherawh chu Ngurkhuma nu Saipuiin Lalina chhuah ve a rem tih loh thu leh khua venhim khua hian venhim a mamawh zia hmanga thlem takah zawng lungawi lo tak chung hian a aw liam ve ta mai mai pawh a. Ngurkhuma te pahnih pawh eng eng emaw sawi a, an kal ngat ngat hnu chuan Parbung khua a la din ngei rinna lian tak an nei a, karah zan khat an riak a, a tuk nileng mai an kal leh hnu chuan Ngurkhuma te nufa in thlasik tum sarih bawr vel chenna atana an lo hman tawh In ang mai an lo neih an pukah ngei mai chuan Zamliana leh Ngurkhuman zanriah an bawl zui ta khat khat a. Zanriah te bawl zui zung zungin reilote ah zanriah an bawl fel a, Ngurkhuma te pawn an bar zui ta mawlh mawlh a, Vaibel paka zanriah An han bar fel a, an han thut muan meuh chuan Ngurkhuman an hun liam tawh a, an nufa chauh mai a, an khawsak lai nun te chu lunglen hmel tak mai hian Zamliana chu han hrilh dap dap a. Chumi pah chuan Pasaltha Huliana kal tlang a, a thiam bel tawh em em leh a hman tangka a hman tangkai tawh em em a thal chu phuar tha nawn mawlh mawlhin Parbung khuaah khuah Parbung khuan kai huna khualpang zin satliang maia ka kai tur an nih dan te nasa thei ang ber a lal chhungkua chhaih buai a duh thu te a han sawi zui dap dap a. Zamlian nang pawh Zawlbuk lamah Buantuala i nihna i lantir a tul dawn a ni. Parbung khua te hian mipa dik tak an hmachhawn tur a ni, tiin a han fuih zui pah zauh zauh bawk a. Zamliana pawh bu nghut nghutin a thu thluang zuar mai a, vaibel a pak tulh tulh mai bawk a. Halila ni mai lo, a han ti thum dut mai a. Ngurkhum erawh nui sak a, hal rih mai lo ve. Kan nufa min lainattu leh Min min khawngaihtu pawh an awm ve nawk bawk a nia. Thian hlui pawh ka nei ve nghe nghe sin tiin a mitthla hmeithai fapa Zela chu a rawn lang nghal vang vang a. A la dam ve che kang chu maw a han ti thum zui dat dat bawk a. Helai puk kal khan hi ngun takin chhinchhiang che tiin Thil hrang hrang hrilh pah mawlh mawlh chung zelin puan an mut puan an pawt pharh zui ta thuai a. Ngurkhum erawh mutthilh mai harsa ti ve deuh hle mai. A mitthla thil tam tak a rawn inlar zut zut a. A kiangah palian em em mai. A khabe pawh a chen phak loh. Taksa len lamah ni selang, a awm ringawt mai pawh thlang ra tia lawih mai tur a mu hnar kuk kuk mai bawk si. Chu palian em em lah chuan A la hlau ve em em chu nia, a in leh a in leh sek takah zawng engtin tin emaw a inlet muhil ve mai bawk a. Ngurkhuma harh ve meuh chuan a dan ngai tein zai rut rut chung hian Zamlian an tuk chuan a lo bawl leh mual mual tawh a. Chaw te han bar felin hma lam an pan leh ta ngar ngar a, chawhnu thlang her a ni tawh ang a. An kal hma bak kawngah chuan titi bal bal thawm hi an hre ta tlat mai. An han ding det a, Parbung khua an la hlat bawk nen zin khawthawng ve satliah mai an ni turah ngaiin an kal zawm ve leh mai bawk a. An hma zawn zawl zau lai nuam deuh tak maiah hian thingbuk hlum hlim belin mi panga lai mai hian lo chawl muang hi a lo ni a. Ngurkhuma te thian tun an va inlan takah chuan an titi kal lai chawlin an lo ngawi deuh thap hlawm a. Ngurkhuman hma hruai zelin chung mite chu pangngai taka kal pelh mai hi an han tum a. An zawn an thlen mek lai chuan an zinga pakhat chuan, Kha, khawi lam pan tur nge in nih? tiin a rawn be ta ngei a. Tha tak mai hian Ngurkhuman Parbung khua pan tum an nih thuin a han chhang a. An zinga pakhat chuan, Parbung khua a Khawsual leh tenawm ho maw? Parbung khawmi leh sa in ni tihna em ni? tiin rawl vin a rawn chhuah nghal titih der mai. Ngurkhuman e ni lah lo ve, tih tur pawimawh tak mai kan nei a, kan han tlawh zawk dawn mai a nih hi maw? tia dam deuh dapa chhan leh mek lai chuan chung mite chuan buaina an cho hrim hrim nge ni dawn ni, buai an cho zek zek zawk. Dawt zawng min hrilh khang lang lo mai teh u, naupang te te, in va han chal tlai reuh reng reng ve mawle tiin an rawn din chilh ta tlat mai. Ngurkhuman Zamliana a mitmei hmanga han khap zauhin, Khaih khaih pu teh u, buaina zawng kan duh lul lo tak tak a nia, min hrethiam ula kan kal tlang zawk mai ange tiin Pangngai tak hian aw han chhuah leh hram a, amaherawh chu chung mi panga te chuan an kalna tur kawng an rawn dal zui ta chat chat mai. In va mak teh ta le aw ti a, Ngurkhum an lungawi lo lek lek aw chhuah takah phei chuan Ehehe! Rawl vin i chhuah ve ngam alo, i va chal tlai ve maw tiin pakhat chuan Ngurkhuma awmah chuan a rawn nam ta siah mai. Ngurkhuma erawh a han nui sak a, a kut han phar chhuak leh hramin, Pute u, kan cho lo cheu ni rawh se, min kaltir hle hle mai teh u, a la ti thei zel a. Ngaihdam min dil ula in kal dawn nia tiin pakhatin aw rawn nei leh ta mauh mai. Ngurkhuma nui sak a, Ngaihdam kan dil kher na chhan tur che u chu ka hre ta hauh lo mai a tiin a hmel hmai a inthlak ta. Amah namtu berin rawn ben mai a tum leh lai tak chuan Zam lian tia Ngurkhuma chu han au thawtin a han thu hniam nghal zauh mai a. Zamliana'n a ke hrawl leh sei tak mai a rawn leng chhuak ta. Ngurkhum ben tum tupa awmah tak mai chuan an tlawh ngheng chu e. Chu pa chu a tlu satliah pawh a ni lo, a leng nawlh hi ni ber zawk a. A thiante pahnih ngawt a la delh thlu tel leh nghal a, Eheu, eheu tia thinrim eng phiar a an chem an phawrh takah zawng Ngurkhuman a kawl hnam a pawt dawk ta zal zal mai. Chutiang chiah chuan Zamliana pawn an lalpa in duhsak taka pek kawl hnam lian leh hrawl em em mai chu a rawn pawt dawk ve ta zawk mai. That rawh u tia au tuarh chunga an rawn bawh tan lai tak chuan kawl phei ang mai a rang hian Ngurkhuma dawk chhuak zawk a, amah chem hmanga lo vaitute pahnih chu an chem chu bum tlang phei zawkin an hnunga la ding pathum te chu a va vai zui ta tak tak mai a nih kha. Mit khap kar lek a ni, chung mite pathum te chu na tak tuar tih hriat taka chiau vawn vawn chungin an chem humna ban rekah tak chhawk sak vek an ni tlat mai. Chutih lai chuan Zamliana erawh a kawl hnam vai chhuah chuan hna a thawk na mah mah a ni ang. An chem hmangin lo indang ve bawk mah se lang, a hmasa zawk chu a chem chhawk nghal zawkin a lu a thlawk tel nghal vawk mai a. Rang taka han vai let leh nghal pawpin pakhat zawk kawng bawrah tak mai chuan kawl hnam mak danglam taka siam an vai tlang leh pawp mai zawng. A dul bawrah tak chhawk leh hmawkin ril baw nuaih chung hian thisen luang hum hum chungin chulai hmunah chuan a taksa chu bung ta hmawk mai. Ngurkhuman a hmihliam te a lo dinchilh ran lai chuan Ngura engvanga la that vek lo nge i nih tiin a rawn pan ta chhur chhur mai. Hliam tuar mek ho lah chuan mang ang tak hian ngaihdam an lo dil chul tawh a, amaherawh chu awmzia neih thui loh hmel tlat Zamlian an han thlek vung vungin kut bul chunga dam reng khan awmzia neih ka ring lo ve tih pah a kawl hnam an vai leh thawt mai zawng pahnih taksa chu an dar atang hian A phel thla duaih hi ni ber a, pakhat erawh mang ang lutuk a vak sawn zawt zawtin a tlawm thu a aupui nasa kher kher bawk nen ngur khum an a tawk e, Zama tiin a dang ta zawk a. Zualko atan pawn a tha hle tak ang a tiin an kalsan ta hmak mai. Kawlhawk val te hian an cho loh tawp tur an cho a ni. Chu tlangval bengah chuan Ngura tih leh Zama tih chu ri tluk tluk a, an zinga a dawih zep ber a lo ni sa bawk nen a thiante ruang ringawt mai pawh chu rei a thut chilh lo tawp ang. A hliam nasa leh rapthlak em em pawh chu khua a thlenpui zo kher ang em le? Ngurkhuma te pahnih erawh kal ding ngar ngar zelin kawng ruh pangngai nakin lawkah chuan an pawh ta hlawl mai a, nitla van vuaia han kal leh hnu chuan sul han en pawhin khawi khuai emaw tak zawng an pal chhuak dawn tih a chiang hle tawh a, ni a liam dawn ruai ruai tawh lehnghal. An hma lam deuhah chuan hei ha dap dap thawm a lo chhuak ta. Chu thawm chu han hnaih zelin ram kal hawng an nih hmel riau hian a lang bawk a. Reilote ah an hnung lam an va hmu phat a thuai a. Pa pakhat hian thingpu chunga hmeichhia pali lai mai chu lo chhawmin an lo inphur bawr lak lak hlawm a. A kaihza tha a sai deuh dar dar mai. Chu chuan a thingput chu rit a ti hle a ni tih a lan chian tir viau a. Zamlian an kawk zuk zuk chung hian a thingput saw tet tet nen rit a van tih hmel em em a ti ta su su mai. Ngurkhuma pawh a nui chhuak teuh mai mai teh e. Kan chhawk daih ange aw ti sup chunga Ngurkhuma chu han kal pel vawk vawkin thawm lah hi a hmel phu lo hian a dim thiam zek mai leh nghal a. Thiangpui khawnbawl min a nupui fanaute chhawm a, hei ha dap dap chu nasa em em mai a phu vakin Khaih khaih tiin a thingput lai kang ta daih mai chu ngaihna hriat loh hmel tak hian a thlek haw haw a, a thingput lai rawn la kang lawp tu Zamliana'n hmu zet chu e, phung ka hmu tih leh tlan a rual ta mai a, a nupui fanaute a bawh phei rawk rawk mai a ni. Zamliana lah za em em hian a la nui uar uar leh nghal a. Inbawhthlerem thlurem rum chung leh hlau em em chung si a, an tal buai hle lai chuan Ngurkhum an rang taka pawh phei nghalin khaih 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 ka pu hlauh tur engmah a awm lo va nia. Phung i hmu hnai bik hle mai maw tiin a va nuih ta hawk hawk a. Thiangpui khawnbawl min upa sawi vela chuan thu sawp deuh niai chunga rawn melh letin Za em em mai hian a nui ta kak kak a, Enge min tih phut vak lem ni tiin Zamliana chu chhoh melh ha ha a. A hrim hrimin khatiang tia tia han nih an ti ngawt mai chu. Ngurkhuma nuih a ti za ngang mai a. Mut puan te hi a mamawh lian bik teh mai a nia, a zia lo hle mai ka pu tiin a han kai tho zung zung a. Upa sawi vela pawh tunah zawng a pangngai leh thlap tawh a, a nupui fanau te a han melh a, an a nui ta pawt pawt mai. Phung ka lo ngaihtuah lai tak a ni kher kher bawk alawm le, a tih takah zawng an vai nuih ta ham ham a. Rit ti em em a lo put ve te lah chu Zamliana lah chuan an ngaihhoh hmel em em khawp leh nghal a. I chawl muang law law teh ang u tih a thut hmun te han rem in khawi khua leh khawi lam pan tum nge an nih tih te an han in zawt nawk nawk a, a khawi dang hmun dang pan a ngaih loh tawp mai chu maw? Ei in tui tha zawng kan hlui thei hauh lo ang cheu nga Kan inah in innghat ngei ngei tur a ni. Hawi maw, keima'n kan pu leh ngat teh ang tiin thing chu han ban ve leh ṭak a, kal mai mai teh, i kal kun leh khan khan mai tur a nia tiin Zamliana nui kurh kurh a. Tiang atan a lo hman sak lo chauh chu a ni. Inpawh thuaiin khaw lam pana kal zelin khuan hlat ta vak lo bawk nen Ngurkhuma ngaihtuahna a fapa an nei lo vem ni ang aw tih chu a awm vang vang a, upa sawi vela lah chuan khawnbawl min a nih reng a la sawi lang hauh lo leh nghal a, reilote ah kawt chhuah pawh an inpal thleng ta hlawlh a. Umm kha zawng kha. Zanin atan chuan i duh tawk lawk mai ang u aw.